Khaile. Laltena Khiangte, Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Hmeithai Thangkimi fa Thuama te unau chanchinah bawk khan entlan zui leh nghal zar zar teh ang. Khatia Sialmana pa silai lak tumah thinglian an han kai khan boruak harsa tak karah hlawhtlin an han chang thei ta kha a nia. A rilru dang la nei chunga thinglian an han chhuahsan ta kha eng nge an chen ni ta zel tih hre turin an hnuin bih zui leh nghal chat teh ang. Zopui pasal tha te, Ziaktu, Laltena, Khiangte, Bung 12na. Thuama te unau za chuan tlang chhip atangin thinglian khua chuan han thlir let thap a. Anmahni kut zal a mi ngei silai fung an ak far mai nen. Mahni inrin tawk nan neih ang bak hi pasal tha dang pawn an nei thei bik chuang lawng e tih tur a ni. Zampui chu a pute khua chuan a lung a ti leng deuh pawh niang hmel tak ngal chung hian a hawi deuh dauh dauh reng a. Zopui an seilenna lamah hian Chhungkhat laina thisen zawmpui pakhat mah nei ve hek lo le. A lunglenna pawh hi a mawh bik lo tawp mai. Chutih lai erawh chuan a pa silai ngei mai a kuta awm tak avanga lungawi em emin Sialmana chuan a lo thlek kual leh vel mek tawh a. A pa phuba tlak theia han awm chuan lung a awi a ni. Chung ti thei tura Thuamate unau nen khuan a lo suihzawm kher kher te chu ngaihtuah kaiin a hnuk a ul lo chauh hi ni mai a. Mahni rilru kawmah khuan chuan vang vang lai chuan aw rawn thian kharh kharhin Thuama chuan, Kha, tunah chuan pasal tha mawhphurhna tak tak i kutah awm ta a nih kha. I pa hniakah zuiin a hma bak tam tak hlen tur a awm ngei ang, tiin Sialmana chu a dar a rawn vuan a. Midang pawn suang tuahna atanga rawn harh chhuak hlawmin an han inmelh kual ralh ralh hlawm a. Chutah Thuama bawk chuan, Thing lian tana kan tih tur kan la zo lo ve. Thil pakhat pawimawh tak a la awm a ni. Keini tan pawh tul hrim hrim awm e han ti vawt ruih a. Dil chhutna mitmeng nen an rawn hawi nghal taih mai reng a. Mual hawi kha mual lian a lo ni zawk daih a. Pasal tha lian zika kha Lalbangin Uṭapa hrang zar a lo ni reng mai bawk a. Khatih laia tlan chhe ta ngai vunga lah an khua mai bakah thing lian tana mi hnawk sak ber mai leh lal thar tana buaina hnai vai ber la ni cheu mai a han tih zawm leh a. Zawna chuan, Chung zawng zawng chu i lo chhui chhuak hman bik leh pek a ni maw? Nge i lasi zawl ten an rawn hrilh leh che em ni a han ti a. Thuama chuan a palai vet a na thu hrilh te chu han sawi chhawng ve leh zar zar a. Zawna chuan, Rinthu mai hian pawisawi lo te kan ti buai palh ange. A chhan awm lova tawrhna zawng a nat em hi maw a han ti leh a. Thuama chuan, Ral an beih pawh hriat a ni lo chungin pasal tha hrang zara leh a kawi mi pali te lu in an khua thleng a. Ngaivunga lah ni se, an khaw buan chak, pasan tha leh ngo lam, hmai sin leh mitmeng zim tak a ni a. Chu chiah chiah chu sakei luia ka hmuh kha a ni. Kan khawdai an rawn lan chhan pawh kha thil dang ni lovin keini unau ngei hin ni ang a han ti ve leh a. Tu man zawh nan zawt tawh lo. Thuama bawk chuan, Misual reng reng chuan tlak balna lai an lo nei chawk ngai an tih angin tunah chuan thil insuih hnawk dan hi chiang takin a lo lang chhuak ta a nih hi. Lal fapa Ngursanga boral tih leh rorelna fung chelh tuan inthlak tih an hriat rual rualin Muallian pasal tha ngai vunga hi a rawn lang ngei dawn a. Hrangzara hun lai ata anni chhungkua nen hian an inmawng zawm tlat mai a, chu chu thinglian harsatna ber pawh a ni. Kan chunga meiling inchhek khawm hi kan leih hlum loh chuan kan Lalbangi pawh hian eng nge ngaihtuah leh ang tih pawh kan hre hek lo tiin ngun taka a lo ngaihtuah tawh chu ruahmanna nei te leh a ralrel te chu han sawi zui ta hmiah hmiah a. Mahni hma tawn tura zamna chhe te mah tel lovin mual lian khan an inher zui leh ta hmiah mai le. A hmeichhia ber Zampui chuan, Kan hmuh phak chinah thil dik lo reng reng hi chu thalfang nena chinfel zel mai tur a rawn ti ve a. A hmel thatna leh mitmeng mawi zet mai chuan a tawngkam rum tak chu mil lo viau mah sela, a ti tak hle tih erawh hai rual pawh a ni lo. Thuama tel lova khua luh phawt chu tha zawk an hriat si avangin kar kawngah zan khat an riah chhung pawhin titi dang an nei thei meuh bik lova. Zawlbuk kai tlangval rual pawh chapchar aw len lai ni bawk a, faifuk hlarh hlarh chungin lengi run an kai zo tawh a. Zawlbuk tual thim deuh rup ah hian pasal tha Ngaivunga chuan, Kan khawval upa rawn kai ber i ni ka hai lo. Ka sawi awmzia hi engkim i hai bik hek lova han ti thum chur chur a. Muallian val upa Zika chuan, Thil reng reng hi chhan leh vang awm lovin a thleng ngai lo tih chu i hre vek alawm. A dik nge a dik lo tih pawh ngaihtuah ngai reng a. Mahni duhna ngawt nawr ni ila kan awm ho theihna ang tiin vawi tam lo nawr tawh tu an pasal tha thu ah chuan tawlh a tum bik der lo. Ngaivunga chuan, Mipa kan ni a, dam reng tur a i inngai em ni? Ka sawi tam ta e. Hei hi lo hre rawh. I silai pawh chu ka kutah awm khawp ang. Tawngkam tha ka sawi avang hian ka betlawn che mawi ti a nih hi. Ka vau che pawh ni lovin thil nih dan tur ka sawi mai a ni. Hetiang mahni mite thlavang pawh hauh ngam hlei lo lal pawh hi eng nge kan nei a tul na? Kan pasal tha leh tlangval te nun an chan a, engmah ti ngam lova awm hi ka chekin a mil ve lo. Zawlbuk tlangval zawng zawng hian min zui dawn tih hria la, kan lam tang ve mai rawh. Thinglian lal fapa Ngursanga nen pawh thu kan thlung fel vek tawh a. Thla bial tikah kan che chhuak ang. I ring i ti khawng lui a nia hnu, kan khaw chhung ngei atang hian chet kan thawh tan anga ti nia. Kan pasal tha silai kan chan tih pawh i hria a. Ka nei hlen ang ka ti pawh a ni lova, kan khaw tan ka lo lek chhuak ang e ka ti a ni mai a. Ral thuam te hi rul a rawn neih ngawt hian tangkaina enge a neih? Mahni khaw tan pawh a pen ngam hlei lo chuan pawn fen feng nang che. Kan khaw rorelna pawh inthlak ngei ang. Tu nge ka kawng min dal thei ang ni? a han ti hmuar hmuar a, thinrim zetin a kalsawn ta daih mai. A hnung lam atang hian Valupa chuan ama hriat tawk lekin, Nangni ang mihring kutah tu nge mahni ro thil te dah duh ang ni? tiin a han phun sup sup a. Rilru khing bai takin Zawlbuk bawhbel a bawh liam zui ve ta. Hetih mek lai hian Muallian khawlaiah naupang thla eng lawma pawn to nak nak te chuan mikhual pathum te chu an rawn melh ve ha ha hlawm a. An zingah hmeichhia awm ve avangin hlauh enah phei zawng an nei bik lo. Sialmana chuan, Pi Khuali te in i hria em? tiin mipa naupang pakhat chu a han bia a. Chu naupang pawh chuan lo chhang varin, Ka hruai ang cheu tiin a thiante chu a rawn let leh nghal tur thuin a han au zui zat a. Pu Lai Veta khan a farnu Khuali te hi tuikhur mual a awm an nih thu leh va pan ngei tura cha vangin Thuama pawh mual lian tuikhur kawrah mahni in a awm ran a. An silai ho chu tawn khawmin thing kawrawng chhunga thuk ru a. A tul tak pawhin a thal nen chuan a la inring tawk fe zawk a. Lasi te malsawmna danglam tak nen chuan ral han hmachhawn tak tak pawh chak ru viau zawk a ni a. A hmel a han lan ve ngawt chuan an dai rawn kal te zingah lo hre thei tawk an awm palh hlauh chuan an beisei lo takin an inpalh awk thei dawnin a hre bawk si a. A unau ten chin han chian se, a tul hun hun a che thei turin a lo inring ve thung mai dawn a ni. Zampui te pawh Pikhuali chuan lawm takin a lo dawng sawng a. Zampui chu mei enga han thlek chiang a, Awi aw, ral ngami fanu ni awm reng i ni e. I hmel thatna hian tlang tin a la thang ngei ang. Heng thleng thleng a i rawn kal ve chu ka va han lawm tak em. I nu chu dam thin a maw tiin chanchin an han inhrilh ve mawlh mawlh a. Zawna leh Sialmana chuan Zawlbuk an lawi ve a. Valupa zika pawh lo la awmin rawl thar rual khat tih loh tlangval hmuh tur pawn la awm lo. Valupa chuan, Lo lawi tawh u, Lusei tlangval tan Zawlbukah hmun awm loh lai va awm suh tiin an chanchin te chu lo zawt ve luam a. Mahse Valupa rilru hi a bet lo hle mai nen Zawna te pawh chu a lang a mawiah lo be lum lam ve a ni mai a. A rei vak lo hnuah chhuan lam siamin a chhuak zui ta mai reng a. Lenghawn ar pawl a khuang lo, tlangval nula rim rawn haw pawn la awm lo va. Chutih laiin Zawlbuk tual lamah chuan tlangval rual thawm a rawn awm ta mam mam mai. Kar lovah Zawlbuk bawhbel rawn bawh liamin an lungawi lo hle tih pawh a hriat mai a. Zawna leh Sialmana chuan chung ho hmahruaitu pasan tha zet mai, pa ek ngo tih mai tur chi, mitmeng thip zet mai chu ngaivunga ngei chu a ni ang tih pawn lo rin hriat ve mai a. Chu pa chuan thinrim zet mai hian, Lal inah a silai lo pu lut a maw? Lal sutpui vuanin kan lal ek pawh tluk lo sawn lo hum han tum chhin teh se. Mual lian val rual ten kan thiante leh unaute phuba kan lakna kawng hi min dal thei chuang lovang. A tu nge a tawp thleng a min zui ngam a han ti a. An val upa silai zuk hneh chhuh tura tlangval rual khat a tir te hlawh chamin an thun han thlen leh hnuah rawn inhawr khawm tan nia. A thu hnuaia dah tawh leh a lo hmin hnu vek an ni bawk a, tlangval ho thawm chu na ta kher mai. Ngaivunga kawi ni chiah lo tlangval nula rim te pawh an thawm an rawn tlan thleng ve zung zung mai bawk a. Zawlbuk titi leh tlangval ho titi tam tak hi an pasal tha leh tlangval te phuba lak duhna hian a luah rei tawh bawk a. Chumi kawngah chuan tho thil ang deuh thap hin ni mai a. Mikhualin an zawlbuk an rawn ṭawm ve tih lam reng hre lovin Ngaivunga thinrim chu an hrosa kuk kuk a. Tlangval ho han chawh phur lah thiam vei phian mai nen. Muallianah hian eng emaw tak zawng a thleng ngei dawn tih chu mikhual tan pawh han hmuh hmaih chi rual pawh a ni tawh lo. Chutih lai chuan tlang aupa hi phelh deuh phungin a rawn lut a. An pasal tha chu Lalin a hmuh duh thu rawn sawi ta. Ngaivunga chuan tlangval ho chu an mitah enin a han hawi kual vel a. En rawh u, thla bial nan zan hnih lo liam a ngai tawh lo. Zanin atangin bul kan tan a ngai a nih tak hi. Mipa ni ve si, mahni hma su ngam lo chuan pawn fen fengin in lo nghak rawh se tiin bawhbel a han bawh liam a. Tlangval ho pawh pawn fen feng tur em zawngin in ngai hlawm mawlh hek lo, a hnung an zui nghal hul hul mai a. Hetih lai hian malsawmna danglam tak dawng thar thuam aw pawn Mualian Lalmuala thawm chu a beng var tak chuan a lo hre phak ve vek mai si a. A unaute chuan inthup pawh tum lovin an duh an bawh nghal ta mai a nih ngei pawh ring a. A ral thuam chikim nen khawchhung lam a rawn pan ve ta them them mai. Thla eng fu mai nen fimkhur pawh ngai ve hle mai a. In pahnih pathum a rawn kal pelh laiin a beng fing tak chuan zampui aw ngei mai a hre fuh ta. Anni unau ho lekinah a khawpum an hmachhawn a ngai a nih chuan zampui tangkai dan tur hmu tlang vek tur Thuama chuan a tih tur pawh hai lo. Zampui pawh inpeih thuaiin a thal ngul leh thal bawm phai thei lo ngei mai chu a ka. A puan tlang pawh ka pa la lutin a lo tih fo tawh ang tak leh a theihna sang ber nena che turin a inpeih ve leh nghal thlap mai. Palhru leh thingkhawn te bela a thim lai zel chu in Lalmual an han chuang chhuak ve in an thil hmuh chuan Thuama pawh thawk tir huai huai mai. Laltualah chuan tlangval rual an bawr tup mai a. An hnung deuhah mipui nu nau eng emaw zat pawn lo ding tawh bawk a. Lal luka hmawr tawn tawnah meichher pawr taka keng an awm laiin Sakei luia hmuh hnu ngei mai chuan an lal nghawngah chempui lo chuk tuah run mai le. An bul maiah chuan upa ho leh parawn kai deuh ni awm tak tak pawn awm ve nawk mai bawk a. Thuama chuan Muallian pasal tha ina a thinrim aupui dum dum lai chu a beng a rawngah pawh khung zui lem lovin a unaute chu han melh zui nghal zat a. Zawna te pawn an beisei loh thil lo thleng thutah chuan a ngaihna hre lo tak leh inrawlh mai tum bik lovin chutiang thawm chuan Thuama pawh ko chhuak ngei ang tih an ring a. Mipui karah inzepin khawi laiah nge remchang a rawn zawn ang tiin Thuama ngawt chuan lo zawng ru ve bawk a. Chutiang na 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 chu kar lova an intawng ta mai reng a. Mipui zawng zawng lah inhmun dang ngaihven hek lo le. Mahni ralthuam hum theuhin Thuama ruahmanna an ngaichang leh ta thap mai. Valu Pazika chuan an thingthit tir chung pawh la chelh zuitu tlangval pahnih pawh chu ngai pawimawh zo lovin heng zawng zawng hi lal in rorelna piah lama thleng vek a ni. Engvangin nge tuna taka lal rorelna an dem leh si? Ngaihtuah chiang ro, hei hi kan thatna duh vang a ni thei dawn em ni? Lal leh upa ten fim taka ro an rel hian kan fuh zawk ang a rawn ti ve ta thawt thawt mai a. Ngaivungan, Ngawih tir ro a rawn ti thawt rual chuan val upa dawm reng tu tlangval pahnih chuan an han nam bawk rawp a. Dim lo zet hian a lu pawh kan thei lek lovin an lal lu ka nem bet zui ta. Ngaivunga bawk chuan, Awmze nei leh hmasawn zawngin thil reng reng a kal a ngai e. Mual lian chhul chhuak. Kan farnu leh Zopui Lalnu Mankungi pawhin la hre reng lawm ni. Kan farnu leh Zopui la Kan farnu leh Zopui Lalnu Mankungi pawhin la hre reng lawm ni. Kan farnu leh Zopui Lalnu Mankungi pawh khain la hre reng lawm ni. Lalmak patha tak kan Lalmak patha tak neia kan inchhuan Lalmak patha tak kan nei a, kan inchhuan ve teh lul nen a miten an that a. Kan farnu chu hmeithaiin tuma ngaih Kan farnu chu hmeithaiin tuma ngaihsak lovin an awmtir tak saw. Keini hian tih theih kan nei ve lo vem ni? Kan pasal tha, engtik lai pawh khua leh tui tan a ding ngam. Khaw dang lakah pawh sang taka min chawitu pasal tha hrang zara pawh Zopui tlangval laka a tlu a. Kan unau leh kan thian tha te chu tiang bawk an nih laia engmah ti ve ngam lo maw kan niang? Kan khua leh tuite tan hian thisen far tawp thlengin kan tang dawn a ni, a rawn ti leh ta kuk kuk a. Mipui lam pawn phun ve mur mur mai. Chutah zawng Lalpa pawh rawn meng ve kawkin, A tawp a tawpah zawng puichhia chu laih lovin a rawn inpuang ta nge nge Zunia le. Lei do kan nei lova, tuman chemhar min chhuahna hek lo. Engvang leh khawi lamah nge tih pawh kan hriat lova, kan pasal tha ten tlu hi a pawi kan ti lo pawh a ni lo. Hma la turin chin engmah kan hre miau si lo va ni. A chhan leh avanga dik a nih phawt chuan ral raih thlengin ka tawlh ngai lo vang a rawn ti ve a. Favang liam ta maiah pasal tha hrang zara ten Zopui lam an rawn thawk chhuak kha hlawhchham in ring mawlh hek lo le. Lalbeng pawh thleng lovin an ruahmanna an rawn kalpui a nia. A lu nen chauh a rawn haw ngai vung alai hian thil nihna dik tak zepin Tute an hriat lo te nena an ram chhuahna lamah intawng fuh ta lo angin a insawi ta mai kha a ni si a. A hnuah Hrangzara unaupa, Mualian Lalmualkil upa Hrangluaia nen thun vei vir dun leh ta si a, tun hin thleng ta lo ni. Mualian upa Hrangluaia hian Ngaivunga hnenah, Tlangval zingah tan lo la la, lam tanga tam thei ang ber siam ang che. I huaisenna in a tlin a nia hnu, Zopui chu kan run khawp ang. Kan sangawi zawnpui thinglian pawh lo zai la, a tul a nih leh rorelna fung pawh ka chelh mai tur a ni. Ka farnu pawh kan hruai haw leng a, Zopui lal hausakna zawng zawng leh Mualian lal hausakna kan chhun fin hnuah chuan tu nge kan chungah leng tawh ang ni? A pawimawh ber chu i huaisenna hian chu chu phak em ti a ni e. I thianpa phubai lakna turah hian a tawp rat thlengin ka chhawm dawl bawk ang che, a ti kha a nia. Ngaivunga pawn thei tawp chhuahin tun chapchar aw len lai hian na taka chet tumin hman atang khan hma la in an lo thlir lawk tawh kha ni reng a. An val upa leh an lalpa rawn au chhuah ve takah chuan mipui lam rilru pawh phir deuh ni ngeiin a lang a. An phun mur mur laiin an upa Hrangluaia chu val upa silai keng chung hian a rawn pen hma ve leh ta. Val upa silai chu a ding lama lekin a han thlek vel a. Sapui chet deuh ruih a han khawsa in, Hei hi sa leh ral laka ral thuam hlauhawm ber a nih zia sawi thar a ngai lo ve. A neitu hian khawmite him nana lek chhuah aiin lal inah zawk a rawn luhpui zuk nia, elsen deuh mai hian a han ti a. Mipui lo thawm huk chu a hawi her a han zap daiin, Heng ral thuam hi u tawk tur vawn a vawn him tlat tur ni lovin, kan himna tur atana lek ngam hnenah awm zawk tur a ni tiin Ngaivunga chu han melh a. A ni pawh lo bu nghut nghut mai. Chutah, khaw mite tawrhna leh harsatna engah mah ngai lova an thlavang pawh hauh ngam lo rorelna hi zan in hian a tawp ta. Helai hmunah thisen chhuah kher zawng a tul lo ve. Ka rorelna sawi buai duin awm em? Tu pawh chet zia leh tawngka hnial duh chuan khawvar hma zawng hun in nei thei ang. A duh chu kawl a rawn en hmain in chhuak thei bawk ang a, tumah ka rawn um zui lo vang che u. Mahse, naktukah ni thar rawn chhuak angin hun thar leh lal thar kan nei tawh ang a. Hun hlui ngaiah lungleng leh kawhmawh bawl te chu dim an ni ngai lo vang. Khawngaihna beisei tur a awm lo vang a. Mual lian hi seifate zingah sang takin kan chawi kang dawn a ni, a han ti ta dum dum mai a. Tlangval rual zingah an lam tang an tam nasa mai nen an thawm a tha kher mai. An mipa te leh an inhumhimna te berin a an thlawp zen rawn tih lan takah chuan Upa Hrangluaia dodal zawnga tawng thawm reng a awm lo. A reh duk lai leh Mualkil upa te pawh mang ang taka lei lam an bih ran laiin Upa Hrangluaia lah chu ngalrual zinga pi khawi ang mai hian a hawi sang vuah mai a. Thil tam tak sawi lo mah se a thusawi tawi tek tawk tak chu a duh tawk hle pawh a ni ang. Tu nge min nawr ngam tia eng pawh cho ni awm tak hian a ding to lurh mai a. Chutih laia tlangval ho zinga thawm rawn awm hak leh an che khut khut chuan mi mit a la zo nghal vek a. Chutah leh an lal fapa chu Luhka hmeichhe rina en chianna laiah hian tlangval rual khat hian an rawn nawr chhuak ta nawk nawk mai a. Upa Hrangluaia chuan lo melh runin, Sawi duah nei em ni? a han ti a. Lal fapa hmela thinrimna chu hai rual pawh a ni lo mah se, an boruak chuan a kha ti chih pawh a ni veng a, a thinlung so bulh bulh chu a ka a rawn ri chhuak mai thei lo. Lal fapa tawng hriat loh hlavan reh duk lai leh a chungah mit zawng zawng a fuk thup laiin Lal tual meichherin a en rei ruaiah hian Thuama chu rawn pen chhuak ve a. Thil hriat sual palh a awm va han ni awm ve, a rawn ti thum ve ta chak mai le. Mipui pawh chu lo thum hukin aw lo chhuahna leh amah hmuh chian tumin an thlek nghal huang huang a. Pasal tha Ngaivunga chuan, Khawi lam ui cho nge, enge sawi tur i neih chu a rawn ti vin nghal thawt a. Thuamawla chuan mual lian tlangval rual zingah hriam king an awm lo tih a hriat avangin a thal ngul pawh a lu ah thunin a ak fel mai a. Zam hlek lo mah se, Basanga mah dai bawrh bawrh si lo hian Lal luhka hma zawn tak hmeichhe rin a en chianna lai berah chuan a han ding a. Min han en chiang teh, i hmuh hnu te pawh ka ni mial mahna tiin pasal tha Ngaivunga chu a rawn melh bing ngar a. Ngaivunga thinrim pawh hmeichher engah chuan a lang sen deuh vut thei hial a. A han thlek thin. Chhun angin a eng chiang lo deuh pawh a ni ang a, Thuama chu a hre mai thei lo. Vin zet mai hian Mikhual vak mai mai tan helaiah hmun a awm lo. I lui hloh hma ngei khan thlawk bo rang rawh a han ti a. Thuama chuan tlangval ho lam te chu han melhin, Mikhual, tuna intual zawl rawn dai ve chiah zawng ka ni ngei e. Hual beh vekin ni a. Tu mah at so lo turin ka ngen duh cheuh a ni. In thil hriat fuh loh rawn sawi tum mai ka ni a, a hnuah ka kal leh mai ang han ti leh te te a. Zopui tlangval a nih thu han sawi ta mai chu le, Ngaivunga pawh rawn harh zawkin a thinrim lutuk chuan Lalpa nghawnga chem chuk tua chu a rawn lek chhuak a, Thuama kawrnan a rawn hmang ta. Aw, ka hria che, ka hre chiang khawp mai che. Helaiah i rawn kal ngam a maw tiin a thinrim insangmar velin Lalpa sama thamna pawh na viau pawh a ni ang, an Lal pawh a lo then ve chawk chawk mai. Chuti an lo sawi ber le. Run tum an lo tin zawn tlangval ngei maiin zam hlek lovan hma rawn ding chhuak chuan a thawng hle hlawm a. An hlau let ling nge ni dawn? Huaisen an ti lutuk pawh ni zawk mahna amah lo en tu te chu an ṭim sung sung zawk a. Chutah Thuama chuan thil nih dan chu chin chhuakin a han sawi zar zar a. Chutih laiah a sir lama tlangval ten Zopui dai an hmuh ngei kha ni chiah mai tih an lo phun sar sar te chu a beng var tak chuan a man phak vek mai si a. Upa Hrangluaia chuan, Helaiah hian mikhual tangrang thu ngaithla mai mai tura awm kan ni lo ve. Lal lak tlak loh zet kha that rawh tiin Ngaivunga chu a han melh hrawk a. An ruahman lawk leh an lo sawi lawk piah lam daih. Lal meuh thisen chhuah tura thupek a han dawn thut avanga Ngaivunga men bial kawk rualin Thuama chuan thahnem ngai leh ring zet mai hian ti hlek suh a rawn ti thawt mai bawk a. Ngaivunga pawn chu rawl chu Zopui daia hriat hnu kha a ni tih chiangin a kaw chhung lam atang hian a rawn hmet khawng zawt ni ber hian a hriat a, a chem pawh vai mai thei bik lo. Upa Hrangluaia chuan han ner sawk leh mi huaisen te chet a hun e tia a han au thawt rualin a silai ken chu Thuama lama lek tumin a rawn che ta mai a. Eng thawm a awm hlek lo hian thil ri deuh chawk thawm a rawn chhuah rual a dak deuh awrin hnung lamah pai zui ta awr mai a. Lalsum hmun banga va nek rualin a hrawk bawk kilh tlang zawk khawpin thal fang dangin a rawn fuh leh ta. Chu thal fang chuan banga kilh bet zui ta hmiah mai a. A silai ken pawh thlauh bawlin tluk pawh tlu thei lova thihsual a khurh tir chawr chawr tu Zampui leh Sialmana thal fang chuan a mit leh lam leh lama lo inthiat vur mai chu niin Rawl han chhuah leh tur reng a awm ta lo va. Midang elrel tura mit len turin mitmu pawh nei tawh hek lo. Zawnan tlangval ho a lo en bing lai a ni a, a thal a rawn thlah ve ta lo. Zampui leh Sialmana pawh mahni a tla hrang theuh mah ni se, intiam rual ang mai hian an thal fang chuan Upa Hrangluai mitah tak an rawn fuh rual thawt mai a lo ni a. Sialmana thal rawn thlah vawi hnihna khan Lal bang a rawn kilh bet ta chiah mai a lo ni. Chu thilin Mualian mite a thawn hle lai leh an hawi at ho laiin Thuama chu Lal Luka a rawn zuang kai ve ta zawk mai thung a. A kutah chem ngainat em em mai kha a rawn chawr leh ngawk tawh mai bawk a. Meng a phut chungah pasal tha ngai vungan Lalpa kalsan a, a rawn bawh zui rawp mai pawh chu a rang tawk zo tlat lo. Thuama chuan pasaltha ngaivung a rawn che chhuak zawkin a a chem a rawn vai nghal chu sir zawnga kun deuh chung hian a lo pel a. Chumi rualah ngaivunga khupa han tlawh mai chu pasaltha san tha zet mai chuan Lal Luka chu bawri rup mai ni. Thuama chuan dim lo zeta hnung zangah han rap pah hian ngaivunga chem hum chu han lak sak a. Chu pasaltha pawh chuan awlte thlah zawng a tum bik pawh a ni lo. A tum loh zeta bawk khup rupin Thinrim rawl chhuah thawt chunga tan han khaw tum lai tak a, a hnunga rawn raptuin a kut zungpui hum tel a, an lalpa chem a rawn hum chhuah han chuhpui mai chuh. Thinrim rawl leh natuar rawl a chhuah kawp thawt hi ni ber mai. Chutiang khawpa ranga thil awm dan a han inthlak thut mai chuh tuman beisei hek lo. Thuaman, Kawhmawh bawl han tum leh teuh han ti teng chhuai mai chuan Muallian tlangval ho pawh a ti ip chawi hlawm a. Chutih rualah A chem hmawrah pasal tha ngaivunga nghawng Lal Luka han nawr bet mai chu le. A nun lak nghal a tum phei zawng ni lo mah se a dim bik der si lo va. Tu tan mah han tan luihna chi ni tawh hek lo. Mipui lamin rilru fim pawn la nei let hmain an Lalpa leh Val upa pawn rawn ding chhuak ve leh tawh a. Thuama chuan engmah sawi ngam chiah lova amah rawn melhtu Mualian Lal chu pasal tha ngaivawng kut atanga chhuhsak chempui chu han pe a. Lalpa, i rorelna a ni e. He pa tih loh hi chu tiin ngaivunga nghawnga nawrna chu han nemna zual salh a, a lo then tawk mai reng a. An lalin tawngkam nei mai dan pawl a hriat loh laiin Val upa Zika chuan a silai luka let reng chu han chhar a. Pasal tha dik tak chuan mahni chipui ten chhan him thin reng a ni. Kan lal rorelna laka hel zawng zawng te kha rawn pen chhuak ro tiin meichher chhit belh turin tlangval te chu han ti zui a. Tlangval tam zawk pawn thil hmuh mek chuan a hruai nghal pawh niang a. An val upa zah ber thinin silai hum chunga thu han pek takah chuan a thu zawmin an che zui ve leh mai bawk a. An khaw rorelna lak an hel lo zia lantirna an ngai pawh niang a. Kar lovah meichherin lalmual chu enkual ta pup mai. An hotupa ber lah che chang thei lovin a bet reng mai nen an khaw mite pawh tumah rawn pen chhuak tur an awm mai lova. Lalpa chuan, Tlangval hmun min ken a nih leh aw tiin mipui lam chu han hawi a. Kan buzawl thuk ber thlengin hmelma kan lo khawi reng zuk nia. Hnung lam atanga min chuk tumtute lakah zahngaihna a awm hauh lovang. Ngaivung, nang hi maw a meizang hlap tu? I thulakna saw han en teh tiin nunna nei tawh lo chunga Lalbang ngheng a ding da bui mai upa Hranglue chu han kawk a. A thin a rim ve bawk a, a tha mai bakah aw pawh khur dar dar mai ni. Thuaman a sama tham chunga thingthit tir tak pasal tha Ngaivunga chu Lalpa chuan a rawn hnaih a. I lal lakah pawh hriam i lek duh a maw? Hriam ruaitu chu hriam lakah ngei nun a chan ang tiin a bak sama rawn tham ve ta chiah mai a. Tlangval, rorelna chu tlang takin ka keng kawh dawn a tiin Thuama chu han melh a. Ani pawh chu fimkhur ang reng takin a han tawlh kiang ve mai bawk a. Ngaivunga chuan, Khawngaihna vawikhat chiah min hmuh tir leh rawh. Ka nun nan ka ti lo ve. He mi hi min hmachhawn tir rawh Lalpa, chumi hnuah ka chunga rorelna chu i hlen dawn a nia a rawn ti a. Lalpa thinrim lutuk chuan Ngaivunga chu chil han chhak thawtin, Nang hian khawngaih la ngen a maw? I rawl vawi khat hriat leh pawh ka duh lo ve tiin a chem chu chung lamah a han lek nghal uai a. Chutih lai takin Thuama chuan, Lalpa, mitthi tur ngenna chu phalsak mai ta che a rawn ti dam dup mai a. Lalpa pawh meng bial deuh kawkin, thinrim luat avanga a sehchilh deuh nawk nawk hian, Hetiang mi tawng hian vut laka vawi pawh tluk lo. Engvangin nge a duh ka han tihsak teh lul ang ni? Thamah hekin a han ti a. Meichher eng pup karah Thuama hmel a han en chian chuan a ngaih a ngam ta ngang pawh niang chu. Rawn nui vei sukin, A ni dawn tak e. Nuamsa taka thi pawh phu hek lo. Muangchang leh hrehawm takin boral teh se a han ti zui ve ta hmiah mai a. Chu zawng Thuama pawi tih zawng a ni bik tawp lo mai. Lalpa han kian leh takah chuan dim lo zetin Thuama chuan ngaivung a thingthi run mai chu a rawn kek zui leh ta. He misual ngenna lalin a tih hlawhtlin sak dawn takah chuan thil pakhat kan ngen ve teh ang. Hrangzara leh ngaivunga hova Zopui dai rawn paltute kha rawn chhuak rawh se a han ti ve ta mai a. Chu zawng Valupa Zika chuan tu tu nge tih zawng a chiang nasa mai si a. Muallian tlangval te lah hriam tel lova pungkhawm mai a ni bawk sia le. Khang mi panga te kha kar lova lal luh ka eng ut maiah chuan an rawn nawr chhuak ta ṭham ṭham a. An hmelah reng an tlawm tih chiang na rawh e. Valupa in a han ṭhing ṭhit tlar tir ṭhat mai a. An hotupa chunga rorelna rum tak khan hre vek bawk nen thakhur dar darin han ṭang tur reng hian awm mawlh lova. Valupa in ṭhuama a rawn mit mai takah chuan In pasal tha hova kan khuain rawn pal chhan leh in chet dan zawng zawng kha chiang takin mipui hriatah han sawi teh u, a han ti a. Rawlvin a bia ni hlek lo mah se an tan zawm lo thei pawh a ni lo. Pi Mankungi mittirh Zamlian a te Zopui atanga Muallian an rawn lan atanga tanin sawi chiang thei ber nen inchuh nge tih mai tur hian Zopui lal hausakna ru tur an nih dan zawng zawng te, Thuama te unau thah mai chun hna ni avang an zuam zia te, an farnu chun huat ber a nih dan te a han sawi a. An beisei loh takah zingkara thuam an tawn tak dan leh hnung lam atanga pasaltha Hrangzaran a kah zui dan te, An in um zui dan leh an thiante tluk dan bakah an hnu thup tuma an vah kual nasat zia ten han sawi mai chuh. Mualian Lalmuala mi zawng zawng chuan ngaihnawm an tih piah lamah an mite dem lo reng pawn awm lova. A han reh tak duk hnuah Thuama chuan, Keimah hi Thuama ka ni a a han tih chuan mak tihna leh ngaisang thawm a rawn chhuak nghal huk mai a. Ka unaute kha rawn pen chhuak ve rawh se a han ti zui a. Chutah leh Mipuiin an mit an len kual ruai laiin kil hrang hrang atangin Zoran te chuan rawn pen chhuak ve ta. Lalluhka meichher eng pup hnuaiah Zangpui rawn pen chhuak ta chuan tlangval mai bakah a puia nawiin an mit a la zo nghal vek tih hi lang reng mai a. A tih than angin a bek sam lehlam lehlam chu lian lo tak hian a phiar a, chu chuan a sam chu hnung lama han tawn khawm a. Chu ang zan boruak duhawm lo zet mai hnuaiah meichherin a han en phei chu a lan dan a dang deuh pawh niang, a tak a ni nge ni lo an ti ni maw? An hmuhna mit ngei te chu ring hlelhin an han nuai chat chat a, khap fak fakin an han melh chiang leh thin. Thlifi min a sam a han chhem leng leh siau siau thin nen, thal ngul leh thal bawm te nena a rawn infam tap mai a ni ngat mai sia. An pasal tha, an lo huat rawn em em leh a nun chan lai hmuh chak ah ring lo fan mek te pawn chu lam reng an hre chang tawh lo va niang. Chutiang khawp a nula duhawm chu engtin ngen huat theih zawk tih ni awm tak hian an check tlak tlak hlawm a. Zampui lah chu lan mawi tumna lamin a rilru luah si lo va. Rikrum thil a thleng thut thei tih hria in a mit chuan hmun tin a melh a. A tul thut pawh a thal kuai mai thei tur a inring phan mai si. A hawina lama piangah mi mit chuan a rawn melh let vek mai zel a. Chung zingah chuan Lal Luka a awm ve, Lal fapa chu a hmu hnai ber tu a ni a. A rilru leh thinlung zawng zawng a tuiral nghal vek ni awm hian mit reng a la sawn thei na hek lo. Zampuiin a puan a han bilh let chho va, a khup invuahna leh malte hmawr ria chum bat mai lo lang te chu an in engah ngai lo mah se, Lal fapa chuan mit tla dawn dawnin hmun dang reng a melh thei lo va. Mak tak maiin Zampui thatna leh duamna hian mi thinlungah thinrimna leh huatna te pawh hi a chhem dam sawng sawng thei hial a nia nge tih mai palh awl a ni. A nulat mawina leh hmelthatna hmanga mi mit lak tum hlek lova khawsa mai thin hian a tum ni hauh lovin mi mit a la ting mai chu ni si a. An khuaah hian lasi rawn inlar ta mai em ni an ti ni maw? Engmah daltu awm lo leh mual en pup khawpa meichher eng hnuaiah pawh duhkhawp zanin an hmu chiang thei meuh lo chu ni e. Chhun eng pawh ni ta teh reng se, an rilru duhna ang chu an mit chuan a phuhrur zo ngut ang emaw chu le. Thuama chuan, Kha kha thil thlen dan dik tak chu nia. Nichinah in pasal thaina aupui dum dum leh Lal nunna meu pawh laksak a duhna chhan leh Zopui run an duhna chhan pawh chiang takin in hre ve ta. Keini hi hmeithai fa ve mai kan ni a, ngaihmawh tham pawh kan ni lo va sin. Zopui khaw chanchin pawhin dua piang chu ka hrilh thei ang cheu. Helaia kan rawn kal chhan ber chu tiin Thingliana thil thleng leh an thil hriat te chu han sawi zui leh a. Chutah zawng Lalpa leh Valupa chuan eng man ngaithla thei tawh lo. An venthawn thin pakhat, Thingliana pawh thil a inthlak vek tawh tin han hriat chuan beiseina leh huaisenna pek belh chhah nasa bawk a. Thu mai an ding thei tawh lo va ni ber e. An pasal tha chu rawn nawr nawk nawkin Laltuala an nawr thla dup mai a. Thuama chunga rinna an neih len em avangin hlauhthawnna chhe te mah nei hek lo le. Lalpa chuan, Eng ngei duh sawi rawh. Kut lawnga inkhuai nuai ngei duh a, hriam nena inbeih tiin a zuk vin zui thawt thawt a. Chu pasal tha pawh chuan a thil ngen meuh pawh chu phurna a nei ta lo vem ni tih turin tanpuitu a zawng hruk hruk ni hian a hriat a. An lal lah chuan a zuah dawn lo tih a chiang bawk nen engkim a mawhphurtu nia a hriat thuama chu a rawn melh a. Inbuanah pawh insualah pawh ngai vunga hi tu hma ah mah zam ngai lo vang. Hei hriam pawh ka nei lo ve tiin a ban a han phar du du a. Muallian buan chak a nihna chuan huaisenna leh beiseina a rawn neih lentir leh pawh niang a. A chakna han sawmkhawm ni awm tak khian han kal kual vel a. Huaisenna pawh nei belh hle pawh ni mahna a rawl a pawr ve leh ta kher mai. Thuama pawn a ral thuam zawng zawng dahin Salawng ngatin Laltuala a han tum thla ve a. Pasal tha, i theihna te hi midang tana hmangin i finna te pawh i khuate tan hmang ni la chuan sang tak an chawi mawi tur che a ni a. Kawng dik awm reng siin a hruk lah sualna kawng i zawh lui tlat chuan i tawpna a thlen dawn ta che a nih hi, a han ti vawt ruih a. Ngaivunga chuan, Zawng che pa, hmeithai fa ni awm lek reng i nih kha. Ngaivunga hma tu man la ding chang ngai lo ve tiin a chakna leh thahrui a han sawm khawm a, a rawn thawk phei ta bian bian mai le. A sa tha in tha pawh nei ngiang reng a. Thuama pawn lo ban ve in an ban bul ve ve in vuan tawn in tu nge khauh zawk tih an han in nawr rep rep mai chu a lo en tu te tan thawm lo chhuah ngam na chi zia zang pawh a ni lo, a reh duk mai ni. Hnung tawlh dawt dawt khawp a nawr thei tu zawk chu awm se, kar lovah thahrui nei chau zawk chuan tlawm rilru an pu ngei ang a, an tha pawn chu chu zui vat ta ve ang. Ngaivunga chuan rawl chhuah thawt thawtin nawr tawlh hawn hawn a han tum a, thua mawla a nghet tlat mai si. A han phih let leh thut a, chuti chung pawhin a mathain a tlin tawk a, a hmachhawn pa ban bula vawnna aiin a ban bula thuama hmerna chu nghet zawk tih a chiang reng mai a. Anchhe tak tak nena rawl a chhuah thawt thawt lai atang rengin a thinlung lamah beidawnna leh hlauhna a rawn alh chhuak tan ta. Eng vak thleng lo mah se thapui nena innawr an ni bawk a, thlan fim in a rawn bual nghal tawk tawk a, pasal tha meuh pawh a thaw puar nghal pawp pawp mai. Thuama chuan tha tawp a han hmerna leh zualin a han phih ve ta thuai mai chu. Pasal tha Ngaivunga chuan a vawnna thlaih in Thuama ke a rawn bawh nghal rawk mai a. Mau kung pawh hmer ke rawp rawp theiin tha tawp a han chhuah mai chu a lo nep lo reng a. Ngaivung a rawn bawk vak tawk chu a ban chelin a han kuah zui a. Han din chhuah pui pah hnung lama han vawrh lawp mai chu pasal tha Ngaivunga pawh boruakah phawk taka mengin thawchham lek lek a insang marin a han leng duai a. Thum awk khawpin lei chara han insawh zui mai chu a rawl pawr pui mai kha hriat tur a awm zui tawh der lo. Thuama thisen lum phalh tawh chuan, Ding rawh, pasal tha inti a ni lawm ni? Heta hi Zopui tlangval ngei chu ka awm alawm. Kei leh ka unaute nun lak duhin i hman hlelh viau a ni lawm ni tiin a han pan ve ta cher cher mai a. Ngaivunga pawh rang fahran lo tak a rawn thovin a huphurh ang ngeiin thil a thleng zui zel a. Kawng engkimah khan mawlh hek lo, a phar lawp lawp a. Tha reng nei tawh lo ni awm tak khian a zui hnuang tawh mai. Chutih lai lahin Lalpa ber chuan hlim thawm leh thuama fuihna thawm a rawn chhuah a. Val upa pawhin a thinrimna chu elsenna tawngkam nen a rawn inchhak thaw veng zui ve bawk a. Chu chu upa leh mipuite pawn an rawn zawm ve tan ta tlat mai. Kut lawng maia invawrh leh han innawp ralah chuan hnuk em zawng a chat mai thei bik si lo. Ngaivunga pawh han insawh thum dup a, muangchang hian a rawn che ve leh ṭulh ṭulh zel mai a. Chu chu Lalpa ber chuan a mite au thawm rawn chhuak karah a nghak zo ta lo va. A chem hum lai nen Laltuala rawn chhukin, Hei hi chan tawk chi a ni. I hniak a rawn zui tun awm a nih pawhin hei aia tha hi an chang hlek lo vang tiin Ngaivunga nghawngah tak mai hian a han san ri no ta chawk mai a. Ani rorelna fung chelh ah sadai ek pal ngai lo zawngin chawk deuh hek lo le. A han sat zui leh ta set set mai chu nunau lam chuan en pawn en tha ngam tawh lo. Nunna luang ralin thisen luang zui mah se, Mualian Lalmualah chuan hlim thawm a rawn chhuak ta dur dur zawk a. Val upa leh upa dangte pawn duhthawh taka rawl an rawn chhuah a, an miten fuih velna karah. Zampuiin a thal ngul rawn lek sang chungah rawl a rawn chhuah ve meuh chuan a lam hawi hian mi zawng zawng banin chung lam a rawn ban a, an thawm a ring ta kher mai. Chutah Zampuiin hlim hmel chhuah chungah dikna tung ding turin sualna kan do zel ang, Lusei fa kan ni ngai a ti a, a thal a han lek sang leh mai chu. A tu tlangval pawh ni rawh se. Eng anga phiar rukna ril leh thukah pawh lo inchiar rawh sek sek. Rilru inlam letin dikna hum tura nun hlan ngam lo val an awm thei tawh lo va. Ngaivunga kawite hlei hlei chu inlam let chiang leh an lo nun tawh dana inchhir an ni a. Muallenah chuan boruak thar hlak a rawn thleng ta a ni. Lal leh mipuite duhsakna tinreng an tawng a. Tlangval chauh an ni lo. Pitar putar thlengin Zampuii chu chibai vek mai an tum hi ni ber a. A tak a nih leh nih loh fian duh pah nge tih pawh hriat a ni lo. Chu zawng Muallianah hian kalin kan zawt a nih ngawt loh chuan keini hriat theih pawh a ni dawn ta lo va nih hi. Thuama vawikhat tal deh tuma lo ban hram hram tawk lah bo lo. Huphurh tak leh ralpui rel chung an rawn luhna khuaah ngei chuan sang taka chawimawi an hlawh ta hlauh zawk a. Muallian miten a hnu kum tam tak thleng an sawi ban theih loh chu. Kha ang zanah meichher pahnih kar che a awm an upa hrang luai a. Mi inring lo karah silai lek tum a rawn che ta phut lai mit leh lam leh lam thal fangin a rawn fuh leh. A tlu tur pawh tlu thei lova hrawk tlang zawk khawpah lal bang a thal fangin a han kilh zui hmiah mai kha a ni a. Ropui an tih rualin an rap em em mai bawk a. Sualna kawng zawh lo tura naupang an zilhna leh fuihna an vaukhanna ber pakhat a ni zui ta reng a ni. Khai leh helai hian duh tawk leh phawt ila kan rawn chhunzawm leh thuai dawn nia. Engtik lai pawhin Pathian hnaih hi tha a ni.